Helai te khitah hian a put bawk a ahh inhnuai a tlai a put bawk a kawr bul a ni bawk a. Tiang hian helaiah hian saberek khuang kaih a ni ber nih chu khu lampang tan chuan a lo awm a. In zavai in chibai vek ule. Tun hnai ruah sur avang hianin Aizawl hmun hrang hrangah te leh thingtlang lamah te pawh a ni ang chhiatna a thleng nasa khawp mai a, lei min vangin in leh lo chan te an awm a, tin chu mai bakah nunna chan te pawh an awm a ni. In leh lo riah chhuah san ngai khawpa hlauhawm te pawh a awm a, tuna kan awmna lai hmun hi Aizawl Thuampui leh Zuangtui inrihna lai takah kan awm a, helaiah hianin Sabereka khuang kaih tun hnaiah a rawn awm vak mai a, vawiin hi June nili 2025 a ni. Chhungkaw engemaw zatin lai hi an riah chhuahsan a ni. Kawr kam a ni a, chumi ni vang chuanin kawr Sabereka khuang kaih rawn awm khanin kawr huang a rawn zauh nasa a, ruah a sur deuh reng a, chumi ni avang chuanin an riah chhuahsan nual mai a, tuna kan lak lai tak hi khua an tha hrih a, tin fur te a nei dawn a enge an zel dawn hriat a ni lo a ni. Tichuanin helai hmun riah chhuahsan zat te pawh hi chiang zawkin kan la zawt chiang turah kan ngai a, a zawt siam theih em ang chu maw. Helaiah hian kawng tia kan en zel hianin sawtah Muana veng lampang panna te a ni. Kan piah lawkah sawn lei tla hniam a awm a, a piah kawi lawk te saw lei tla hniam a ni a, tlemin lo tlak hniam belh leh an ti a, chungte pawh chu kan en thuak thuak ang a. He lampang kan thlirna lampang hi tihianin Thuampui a ni. A piah lawkah sawn Thuampui kawn helipad bul kha a ni tawh mai a, helai hmun hi hei a kawi khawp mai a, motor te pawh thlang lampangah sawn a he deuh bawi mai a, ih kan en ang a, a kawi khawp mai a helai vel te pawh hi amaherawhchu chu nizanah lai hi ih an phuh fai tawh e, phuh lo se chuanin a nan leh zual ngawt ang an ti a, two wheeler ke mam dan tan phei chuanin. Chu lai tuna an tlanna an pelh lai vel khu a hlauhawm khawp mai a, fimkhur a ngai a ni. Amaherawhchu ke mam vak lo tan chuan a zia zia khu pawh khu an tleng zui khu aw a hla deuh hlek a an tluh palh hlauh mai a, pawi khawp mai a. Kha kha a ni a brake te hman thiam loh chuan. Tihian Zuangtui area lampang atanga a kal theih sang ber kawng awm sang ber atangin ka han thlir a khi laia a chung sangah khi leh khianin kawngpui a awm a kawng a awm phei a concrete building bul khi kawng a nih kha maw tichuanin ih tiang ka han en a helai atang hian. Helai an thlang a khi silpaulin pawl pawh kan hmu a chuan helaiah hian a rawn awm thla zel a helaiah hianin in assam type a bang tile ah a ban vel erawh chu cement ban a ni a khi an choka ni awm tak pawh khi khi a rawn la hek a tin lei khi khi a la kawi hmel khawp mai a he a sang a chetna hi a sang a. Kawngpui bul velah chuan a a force a na ropui si a a hlauhawm tham dawn khawp mai lai saw phone ban te nge mawni le awm le aw chuan hei ti hian a ni zel a tihian thuampui lampang kan en a tlai hian assam type a awm bawk a hei hi saw a ban a hnaih khawp mai a. Ban a hnaih khawp mai saw saw ruah fur a la ni zel dawn a chumi ni vang chuanin sawng te pawh saw tinge ni ngaw tiin rin ngaihtuahna a thui khawp mai a thlang lawk hi chuan kawr a ni mai a tawh a tui tam tham ruah tam tham an su se enge a lang aw tih a ni tichuan kan dinna bul te hi han en leh ila lai silpauline a awm a hei silpauline. A inzar duai mai a hei an phah duai mai a ni. Tichuan kan bul hi han en leh ila hei helai hian building tha deuh mai a lo awm a. Thlang atang pawn kan en leh ang a hei hi hei a sir hi tian silpawlin an phah duai mai a helai vel te pawh hi an hlauthawng a nih hmel khawp mai a tiang chuan helai hi an lo buai hle a nih hi. Tuna kan en zawh tak chiah concrete building tha deuh mai ka tih kha tuna kan en mek hi a ni a khing te pawh khi an lo inkalh thiap thuap a a floor tin khi maw tiang chuan kan tawlh a a hnuai chuan kan tawlh thla leh phawt a hei heti lai hi kawr kam mai a ni na eng te pawh hi maw zing dar ruk ah ka han sawi sual a dar nga leh min 54 a ni a tunah chiah hian. Chutiang chuanin a la inkalh ta laiin a inkalh hlawm a, an riak lo tih a hriat khawp mai a, an la riak ngam chiah lo a ni. Kan kal zel anga khawlai khuan chhuk thla zawngin Zuangtui lampangah kan awm a ni. Tunah hian helai in pawh hi lo inkalh hriat mai a, hei tui chu a tam tawh lo a helaiah hianin inhnuai atang hian. Tai a put a nih hi hei pawh hi tai put he khai hian ti khi lai vel bawr atang khian tai a put a ni khi khi an inhnuaiah maw ban bul ban bulah te pawh khian a luang her her a khi tilai te titah khian a put bawk a. Ahh inhnuai a tai a put bawk a kawr bul a ni bawk a tin kawr a che a sabera ka khuang kaih a ni mai ang chu chuti chu ni vangin an ngaihtuahna a nuam dawn lo tih a hriat reng a keimahni han ni ila tiang chuan kan awm thlamuang takin kan awm bik lo ang tih kha ring thiam mai ila hei hi a dai a dai chi zia zah la ni lo va a thuk lutuk a hei hei pawh hi hei kawr bul mai a chena bul mai te kha a ni a eh theihai te pawh hetian a rawn hnawl thla a ni maw he thing te an kal eng kal thlak mai kan tum a kal thlak thei em ang chu maw. Eng eng emaw hmanraw chi hrang hrang leh bawlhhlawh te a rawn chhawp thahnem khawp mai hian en chhoh leh lawk ila khi khi lampang atang khian nakinah kan en ve leh thung ang a heti lai in vel bawr a la hlauhawm dan vel ang te ah mitin kan thlir thuk thuk a ni ber mai a mithiam te kan ni lo a mithiam ten an en dik tawh ang a en pawh. Amaherawhchu tih hianin ka han kal ve chhin hrim hrim a ni. Helai te chu hei an ban bul chiah a ni mai a helai vel hi maw hei ban bul chiah a ni mai. Tih vel chu ni e khai a khulai vel phei chu an kailawn pangai kan la kal thla deuh ang a an kailawn pangai an kalna lampangah a kal hlei theih loh a nih hmel khawp mai a tia lan dan chuan a chang khu maw. Khilai khi eh ban bul khi kan chhuk thlak na a ni a hei ihh in ban sem type bulah hian nichin lawk khan kan awm a kan chhuk thla leh a tih hian tilai hian khal a nuam lo ve khawp mai hei helai te hi lungrem block lian tha deuh mai te a lo let ngut mai hei hi maw a lo let ngut mai a tin helai hian a zawng tah kung. A lo tu tel bawk a hei a hnawl tha tel bawk a ni zawngtah kung. Tichuan helai kawr sirah hianin helaiah hian kawng a awm chho a helai in te an panna ber an panna ber hi a ni a helaiah hian hei tui step ah chuanin tui a lo luang a ni ber tawh a hei tui luan nan chuan chuan a hmang a ni kawrah a luang thei hrih lo va. Helai hian min lo hrilh a khulai kawng pawh khu a kawi khawp mai a tuin an phuh a tunah chuan a zia awm tawh a an tia motor erawh chu motor lian tam tak a la tang a kawngah pawh sawnin ih kawng thlangah pawh sawn a let ngut a a la tawlh thla a a let han ti ila ih a he bawi mai a chutiang vel chu a ni hei heti lai thei ang angin khawtlang te pawn an thian fai tawh a kan han kal hnuhnawh leh a ni a keini mai a hei hi hei a en ula chirh hemi banga chirh an san dan hi maw helaiah hian hei Helai hian hei helai ah hian hei en zel helai tuizem bul pawh hi han khawih pha a ni lai vel te pawh hi hei an lo a lo ti fai char char lai hian a khat vek a tia hei tah hian an lo awm a helai vel te pawh hi hei eee bang vel pawh berh vek mai ti sang khawp mai lai hi kal chhohna a ni a hei hian tuizem ah tuizem kan han ti a tuikhur awm thin a kan en lai vel takah hian tuikhur a awm thin a ni. Chuvang chuan hmuh tur reng reng a awm ta lo. Kawng thlang lampang te hian kan han en a hei helai hian a hek huam mai hei helai hi maw hei khuan hek huam mai a a nasa hle mai lai pawh hian in a ding a chung pawh chu a la a ni. He khaih a va nasa ve. Tunah khi lampangah kan chho vang a, a chung sang lampangah kan chho vang a, chumi hma chuan lei tla hniam lampang kha tlem a tlak hniam belh leh an tia kan han en ve leh hrim hrim anga enge a an tla hniam nasa viau em tih te kan en dawn nia. Sawlai JCB kan hmuh saw Sabereka khuang kaihrawn awmna mai kha a ni a, kan tina hi lei tla hniam intanna a lo ni reng tawh a, hei an lo hnawh tawh a tiang hianin brick ten rawra eng nge rawra ni ber ang chu a lo hnawh tawh a hian helai hi hei a lo khi leh tiar tuar a tihian. Lai vel hi khi nasa ang reng a nih hi. Helai a thang vel te pawh hi tlem in a tawlh thang thla tih a hriat a helai a lungrem maw hei hian tui a kal thla nge aw hei hi eh tlem te a min thla a nih hi tichuan hei lai hi silpauline a lo khuh a helai lungrem hi tla thla a tla hniam thla a nih hmel a hei hei hian an khuh a helai hian a tla hniam deuh dup mai a saw kan en phei a kan hmu thiam thei ang a tla hniam deuh dup mai saw lai sawn tisawn ih a tla hniam huam chhung hi kan en ang a saw sumo te pawh pick up te an tlan a sumo pawh saw a nal deuh a tlan rawng kai thei lo deuh nge mawni aww. A hniam tlem chuanin a lo hniam leh a nih hmel a speed an la a aw tlan lawn kai thei mai a lai saw kawi ve deuh hlek tawh a amaherawh chu khua tianga an ro zel chuan a ziaawm turah ngai ila khua in that lampang an pan leh hrih a a hmui rum rum mai lawm. Tihian kan thirna zel a hi kan kal phei zel chuan muana veng panna zel a ni hei helai vel hi a lo nasa ve leh tawh a nih hi hmarcha chu nal vak lo helai hi chu maw a chhe ve hrim hrim a a nal lutuk lo a ni tihian a huam chin a kan va thleng leh a ni mai a tikhan tlem chuan a lo tak hniam belh leh tih a hriat e. A chung sang lampangah kal chhoh kan han tum a hei helai kawi tha khawp mai a inpelh laklawh a awm ve thei bawk si a hei two wheeler hi four wheeler tan ngaihchan ve deuh te pawh an ngai tho si a a chhan chu an tawlh awl a chumi ni vang chuanin a buaithlak khawp mai a four wheeler pawh an tawlh awl tho na chungin two wheeler phei chu han tluk palh a awlsam leh zual si a hei pawh hi a inhai tlat mai a inphiat tlat mai a aw a rawn kal thei e a hnung lampang a zang deuh phei chuanin aw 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 tunah hian tui a phur a tui phur motor a ni a tui chawi dawn zawk a ni chumi ni vang chuan a buaithlak khawp mai. Umm a rawn chhuak e hei hi ni e a thlang pawh kha rawn he bawi bawi mai a aw a rawn tlan thei e aw aw a rawn phiat nasa mai a rawn kal zel e tlan chhuak thei hlauh ve hei ti hian a buaithlak zia chu kan hung a. Ni lai hian motor lian a ding tlat mai bawk a. A diak zualpui kan kal pel a, Khuangpui lampang an kal zel a, hei hian hei a lo la nal tho a, nal chu khua an ro tan a, hei hian motor nizana nal in a ni ber ang chu kawng hrangah a in paih thla tlat mai a hei a brake pawh brake nasa a ni maw lai hi. Eh tum lo deuhin ti hianin kawng dal avangin thlang lampangah hian a awm a motor lian lai hian a dal vek a motor lian chi chu an kal thei lo a an tang a ni hei an awm put mai a hei lai vel hi a kal hleih theih dawn tlat lo mai a kawng chhak lampang hi a kawi siam tan an hlau ve tho bawk si a chuvang chuanin ih hei hi a kal chhuah phawt loh chuanin motor lian hian tlang thei dawn lo a ni amaherawhchu khua hi a ro anga engtin nge driver chuan thiam a tih ngaih ngaihna hian a hria a hei thlang lampang ti hian an nek a fencing maw kal chhuak thei mai turah ngai ila khua ro deuh chuan driver ho ten te han en deuh a tih dan an hre mai ang. A chung sang lampangah kan han kal a Gosen veng zuangtui a ni tihianin a chhak lampang kawng kan han en anga he lampang atang hian hei tuihawk luan kawr a rawn siam a ni deuh ber mai a tihian hi lai khianin a han hmuh theih chiah loh mai thei a a chung sangah khianin lei min tlem a zawng a awm a lei. A rawn chhek thla a helai kawng velah pawh hianin a awm a tlem a zawng chu lai hian hei tlem a zawng a awm a tichuan chumi chu rawn luang liam thlain hlai hi a thlang kawr khutah kawngpui lampang kha a ni zel tah pawh hian a luang thla a ni a kal thla a heng lei vung te pawh hi a kal tlang thla tel a tichuan khu khulai sen vek khu kan hmuh khu. Kawr kha a ni a a piah atang sawn la en ila en pawh lah pawh hian kan kal thla thei tho ang chu maw tihian a chiang ber a nih hi hei helai hian hei eee hei an khuh nasa mai a khuh pawh maw sawlai in pawh saw saw ti sawn a ni a a lung rem chin leh chin lo a ni a saw a min saw maw. Tichuan heti kan en thla zel a a piah chuan assam type a awm bawk a piah khu lai khu kan han zoom deuh hlek ang a khu pawh khu ban chin leh chin lo a ni a a thlang leh khu thlang lampang atangin kan en tawh a chu chuan khu kawr a khu thing a in a ding ngut mai a chhak ami hi ni awm tak a ni a helai vel bawr a chhak vel bawr ami ni awm tak a ni a khu a ding thla a e khai hei. Tiang hian hlaiah hian saberek khuang kaih a ni ber nih chu khu lampang tan chuan a lo awm a pawi khawp mai a lai vel hi bawlhhlawh nge a awm nei hnuai mai a tin rangva hlui te pawh khu a awm nual a in chak hlui nge eng nge ni ngei tur a ni khu lai khu kawrah te pawh khuan a awm nei nuai mai a ni helai kan dinna pawh hi hei lung remah kan ding a hei an khuh a. Heng te pawh hi eng nge an zel dawn ruah hi eng nge tunah June thla kan tan chauh a fur a in tan dawn chauh mai si a kan dinhmun tur erawh chu kan hre lo a Pathian thu thu a ni a Pathian in zah ngai turah ka han ngai a hei hei in chin leh chin lo ni saw lai phei chu maw a chet dan a saw ber mai a pui tak zet zet a ni. A kawm thlanga kan kalna kha a ni hei hi hei ih kawng bul atanga lan dan a ni mai a tiang hian hei a chhawng a awm nual mai a khi khi lai a chhak chiah pawh khi a ni bawk a ni kal phal loh tih ah hian area a ni ber aniang chu tiang hian disaster hrui an lo thlung a hei a then chu a lo chat tawh a heng hi a ni a pawi khawp mai. Helaia leiche sabera khuang kaih a lei min a nih chu heng avang hianin tuna kan han zawh chenah chuanin chhungkaw 14 lai mai an riak chhuak a ni a a pawi khawp mai a khu kan thlir lai khu kawngpui kawng hnuai a ni a chung sangah kan awm kan tih kha a pawi khawp mai a heng chhungkua te hi kan tuarpui a mahni inah ngei. Riak leh ngam se, riak leh thei se kan tihpui a, amaherawhchu fur a intan dawn chauh. a ni si a, ngaihtuahna erawh chu a thui khawp mai tih kha ka han sawi tel duh hram a ni. Thlirtute min lo en sakna video min lo thlir sakna te lawmthu ka sawi a, min duhsak a, min like a, min comment a, subscribe a lawm em em a ni. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.